Pam para pam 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 para pam para pam para da da piu piu piu. Hollywood a michal lang tak haute hi fallen angels vantir kau pathian laka hela wana changa paithak ni ta te kha an ni ti in shilta cheila. Mom, it wasn't the actual devil. No, they were just dressed as the devil, Mom. No, I have to go. Yeah, you did warn me about Hollywood. Yes, you did, Mom. Yeah, you did. I will. Thank you. She said she'll be praying for all of us. Thank you. All right. My upbringing, I grew up in a Christian environment. It took me to my adult years or leaving home where I could really try on something different for myself. That was Satanism. It's working out really well. I made a pact. That's why the movie came out so well. Engwangin nge Milarte celebrities te hian setta na biak na vela anin nam hnoi thu an soizia nga tinge kan ma a an ti lan zia na chan mual sam le langchiang turin nga tinge an ti kher thin thil min shil tum ni om takin ma se anuwang thuang thil ti vel mai angin an nom le dei zela he video I Spice short clip Super Bowl ami hi han en vete camera tam takina hwal vela ni ti a in shinge yang chuti chungchuan engthil nge ti hi han en la tun Hnaia hian rindan makdang lam tak mai churon omin tuna he khowela hian vantir kau mishing te en thli thlai tura ruat mishing meichhia te it na suala tluwa pathianin wana changa apai thak tak the watchers ti soichin zanni te chu an ommek nia soyania watchers kan ti hian fallen angels ti soichin an ni bok o he theory rinda na changchuan heng watchers te hi engtin tinemo khovel sarkar ro rel na lut ve in tunlaya milar hau te hi chung watchers te papet milem du dana chet tir thei ang hi an ni an ti heng mi te mang hian watchers te chuan mishing te thluak an suk sak thina a chan chu kan bible thupwan bung som pani chang kwa tanga a inzia dan chuan tin dragon lian pui rul pui tar diabola le setana an ti khovel zong bum tu chu an pai thata a leya an paya atir kau te po an pai thatel ve a ti ani a he bible changa pai thla ti aman hi asap chong chuan harold ni in a omzia chu pai emo tur thashui chak mga tu emo pai ti na ani chuan he tiang hi lo ni ta se heng thil sakhat takina adel khwarlian pui tam tak arsi tlaina asiam nian soi te hi fallen angels how pai thak na nu ma ani theina chance sa om karing ti na lamani lawanya heng khwarlian tak om an mu chwa za ta tangin han en chan do nila an thil chui neu na lama internet chuan he tiang khwarlian pui hi za som kwa mu chwa ani to ti in a in zia ka ma se mi pakhate ro chuan za som kwa panga a mu chhuak thunga zanni atling teu fuwa e ti chuan engtin tinemo zanni chu heng fallen angels wana tanga pai thak ni ta te zat nen alawin mille chia in oi zong ani nge ni lo arin hlil om riau mai in ti nge lo soi ve ula chuan thil dang shile ta cheila khopui pakhat lai tak maya pyramid ta om ni nan soya chu muna a chhong chung ber pindan chunga chuan moi nal le rual ema thuthleng zanni in rem fel at a om ti chu pyramid omna tia an soi khomhing chu a horop thumal cho dang lama thu dang phua sipel chuan setanati arun chuak ani chu mun chuan thil dang vela po kan hmu fo thin ang tak mai lai ta nei boka hetiang lai thi olympic tor chata na an man thin ang kha ni a chuan en chian le zwal phei chuan kha torch kha tu in nge wan ti te awan tu chu fallen angels tia an soite lu ang nei ni in chu lucifera engkeng tu a eng chu hmu theya chau lo po lan tir thin le phoenix ma sang thon thua savamak thilen theilo luwa a inda tu chu ti chuan hollywood thia thil om dan dik tak an movies siam hangtea min shil chu nuam an ti hle ti kan sha theu karing chu tiang ani chuan mai thei ti thil thu o fallen angels te hi an lo om ve renga pathian laka phubalak na min bum turin pathian om tak lo ti min rin tir turin le ti pal thil thua big bang atanga mishing te chu lo oma zonga atanga ron chang dang lam tavel mai kan ni ti min rin tir te van bawra ka bol top chin nei lova virkwal pakhat ve maya kan om ti min rin tir turin kha
kha tun Hnaia theory om tharani a interesting katia enge in ngai vedan chuan Milarte lem changthiam rappers tele Hollywood chunga omte shim hi fallen angels hote ta anni anti chungchang kan soile ang celebrities tele Hollywood hi lalberni na royalty ti soi anni a hengte hi fallen angels te bel anganni mi challang hote hi fallen angels te bel chu anni pathian le mishing in kara tha anti an tharau biak chin tele ngai san tur diklo an ngai san chin man lai hun lai mi te kha tuna celebrities te lwa tu tharau nen hian anin anga chung ho chu fallen angels kan ti te kha anni anti pui thu taka serna thil in thoina hun te mangin heng fallen angels te hi an taksa an lwa tirin an thunun tir thina an ngai dana chuan fallen angels te lukhung ni chu choi moina sang berani heng fallen angels te hi Lucifer tiam lovin thil ti theiber te an ni wangin lem chang thiam tak an ni theinan te rappers thatak an ni theinan te hlaphwa lama te zai thiam lama te chan puin heng thil te nei thei tur chuan in thoina sang te nei anga ya chu chuan an tharau le taksa heng fallen angels te emo ramhwai hovin an taksa du thu sama an lwa theinan ama sabera chuan pathianin a fa mishing te aven himna thil shim ni to phot te chu da bawanga ya chuti chuan fallen angels te chuan an taksa an lwa pum hlum hnuwa an hun pum pui deuh tho chu an thu hnuaya an da tal chhuwa le chu thil har se takani a theilo angvel an tal chhuak theita ni pon an hun hlau tak zong te anin she chhuaka engtiang che in nge ramhwai khana lo thunun to ti te anin she chhuaka ti chuan an a zo ta thina ni MK Ultra an ti chin hi in she ve to MK Ultra an ti hian an mani ni na dik tak chu khwa khir sakin ron let tuma an mani nge ina in thunun an ron tum le na tel lovin fallen angels te chuan an du angin an taksa chu an thunun thei ta thina atira chuan an choi moina anga anin ngaya ma se eng thil nge thleng an hriat chua chiang taka an mit an men ero chuan chan chua thei an lani a chu wang chuan in khwa khirna na satak hnuaya da in an hun pum chu an vil reng thina ni MK Ultra hi an paltlang tir deuh renga fallen angels ho thun hnuaya an omreng theinan chu wang chuan ani jelemo rehab te an lu sek na chan heng fallen angels te le ramhwai te hian mi re thei chen na in nei lote mi hnuai hnung te an lu chil peilo lap nai heng ho hian choi moi ni te fak ni te thil ti thei tak din huna omte mitam takte chunga oma an du zong anga om tir theina power te a ro pin an ro pa choi moi le fak ni chu an thil tum berani chu tiang ti thei tur chuan Milarte mi challang gate veng tu te din hun sang chel te ho hi lu khung an du chan chu ani an soi zel dan chuan mi challang elite ni to phot te chu ramhwaina alu chil emo an ma ni fallen angels te hawina an lu chil te vekan ni anti an fa te chu an dan le in thoina ti thin anga da tel ve in fallen angels te na naw pangte ya an lu chil le an tharau ti kholo sak turin an da a chan chu kan hriat theu angin naw pangte chu pathian ne na in zom tlat an ni wangin an tan chuan chu tiang le thok chu ni in naw pangte chu satanic in thoina atana thil thiang hlimber an man thei te an ni an tha tu bul te chui le chuan nephilim ho te le fallen angels te an ni show pakhat the 100 in enve to kha show a khan lu chil possess in an oma en na khopuya an shwai lut ta thina virtual reality le unreal ruwa tu in chu tianga an ti ho te chu primes ti soyan ni a chung tharau ho te na an lu chil tur chu tiang chuan celebrities le elites te chu primes le royalty an ti te chu ni in fallen angels ho lu khung an ni a setana chuan an hnung zui tu te le a chhia hlo te chu he khovel thil ho sakna te pe a chu wang chuan ani sumpo amak ta duai an nei theini mun shanga in nuam le ro pui tak mention lian pui an neya karman to uchuak te an nei lain pathian mi te ero real drama omin an khosa tok thunga a chan chu setana hian pathian mi te chu he khovel hausakna te apeve du lo chu tiang thil te chu an mamo ve tlat lo wangin le tharawa hausakna chatuana an chandona wangin hei wang hian ani sumin hlimna alei theilo an ti thin ni tharau lama hausak
sakna kan nei jok wangin ole tun Hnaia Milarte Chungchanga theory om chu kha zong kha ni a kepo pathian ne thil zo tur ka nga lutuk e vile adamate thei ei kha enge aming specifically in ti te Malaysia Airlines flight 370 bodan kim changte adang po zo tur ka nga mai du tok phatang in ngai dan te comment section lama lo sei ve ru a share tu du takte inva in hun man nuam vek ule